Man lai hian Sunday school kal time de hiawma a ming chu mal som zelani nau pang fel takani a nu le pa thu o em bokani an chung ko chu Christian chung ko thatak le en ton tlak takani a mi har sa ve de ania e turpo an nei tok a ma se pathian an rin em awangin poisa tlem chon nei ve thinani ni re lo te chungin mal som zela pian champha cho lo thleng dona anu le pa de chuan thil pek na tur poisa nei lo wangin an fa pa chu an khil du lova pathian bia ina chuan kalta a an ra the em wang chuan kholai mi te chuan lo nui so in tomato troi ten an lo vom hialani pathian bia in an than chuan bok khupin an tong try ta a an tong try zo chuan an hokong chu anuam lo an tia wangin an hel ta a an hokong a chuan mi hosa deuh hian lo hmuwa a khonga em an ina chuan hruai ho a chole ei tur te siam saka a chunga poisa ada tel boka an in thlengina thla hota a in an thlen chuan an ei tur omna bom an han hon chuan poisa an hmuwa chutianga tam poisa na hmu ngai lo wang chuan loma wangin an mit tuel luang hialani an fapa chuan atira chuan hrathiam lo hle a anu le pa chu an mit tui tlak chan na zo chuan anu chuan a khilta a pian champha chu thian te tlem te nen an ina chuan hlim takin an hmang ve ta ni mal som zela chu lo thang lian ve zela anu le pa thu oi zela karlo alo puitling chawa anu le pa de chuan an chuang hle thin kum som thum alo tlin chuan pastor lo ni ta anu le pa de chuan a thu soi thei ngai thang nuam an ti thei hle a rongbol tu chuan tak ni in ko ran ho de du sangna wangin thil pek chi hrang adong na sa hle thin ani pathian mal som na wangin an chung ko po chuan lo nuam sa in poisa po an mo ang te leina tur an nei ve ta zela an chung ko theila ti du da tu de khan an otta ema an be tha ve ta hle ni an chung ko in ruam man na an siamangin mir theide tran puina tur group an siama tran pui ngai tam takan tran pui thei ta ni pathian rin tlat thia poimo ema keini aira thei jok ta tran pui fawila pathian ring tlatila pathian mal som na po kan dong zel don ani